ole chi bai le ve kule ka thon tu chiar min lo hlu saka longai thla thin tu te in zawa in lawm thu ka she chawa khongai takin like le comment te kha min lo pek sak le zel ula enjem chan dan angin ka thon thu te hi min lo share sak le zel turin ka ngen bok chawani man la hiang Greece rama chuan mishing te le fairy te chu an cheng ho thina mishing te chuan hun tina temple te dinin pathian biak an ngai poimo em ema chu chuan pathian ti che in mishing te kung tin renga chan pui turin fairy te chu thu ape a fairy pali te chuan thil ti thena shan cheu nein hun bitina chuan pangpar moi tak tak te le theira chi sang sang te an siam thina an pali chinga chuan chal fairy clara-i chu ahmel thafal hle a ahmel thatna chu jing dai film kara pangpar moi taka alo par than tir ang mai hi ani a ahmel that ang bokin a thin lungpo a thiang hlim em boka chu wangin mi zung zungin an ngai na a ahmel thatna le anun nem na chuan mi jil ru hne in thin lung sak ber po alaka chuan an nem le nge thin ani chumi wang chuan cheta pho in clara-i chu alo sheve ta a cheta chu million ni in Greece ramatlang lian ber albert tlang noya kul chunga chuan a chenga clara-i chanchin hria hnu chuan a chevel te in thaturin akalta a mi ten an sui ang nge in a mel chu a tha chung chuang hle ti chu amit nge in a muta a an sui ang nge in clara-i chu alo mel thatak chetani hi ka ina ka shwai ho ngei turani ti in angai tu a clara-i le a thian te chu albert tlang bula tlang dang omvia chuan an leng fo thin ti a hria a chu wangin chulai hmuna chuan alo chang ran mai ani nidang ang bukin fairy pali te chu an kalfo na hmun tlanga chuan an local le tange ya an pali chuan in fiamin an in bi ruk siaka clara-i chu tlang panga chuan biru in winter fairy chuan a hmu thei a ring mi alawa in bi ruk sia ki chu ka thiam jong takani si a chu wangin classic fairy hian min jong mu thei ho lawang ti in angai tu a chumilai tak chuan million cheta chuan aman ta thut maya clara-i chu amang ang hle a tu ngei ni min chhuatir te min pui te u ti in a au chula a au thom chu a thian te pathum chuan an lo hria a chan tu min an tlan ngala ma se cheta chu alen em awangin an ni ne rual ani si lawa an thei to pin be ve ma se an thian nu chu an chhanchhuak thei talawani ti chuan cheta chuan clara-i chu a hruai ta dai maya fairy pathum te chuan lungai takin an thlir liama pakhat chuan engtin nge kan ti ta kang ti in a thian te hne na chuan a soya pakhat chuan alo changa aman tu kha achak ema keini ne rual ani chi lawani alo ti a pakhat chuan alo soi veli a kan pathum chau hi chuan ti thei kan nei chi lawa chanpui tu kan zon mai angai ani alo ti veli a chutiang chuan midang pun mai chu anjil ruk ta ani cheta kul lama ve thung chuan clara-i chu thirbom chunga cheta chuan akal khuma chu thirbom chu ama in doi alo cham hnan vek to a chu wangin clara-i tan chuan chuangai na a om lawani thal chunga thunei tu ber clara-i abota ka wang chuan Greece rama chuan thal chu a thleng thei talawa thlasi khun chu a rei tak em awangin mi puite chuan an tuarna sa hle a chu a hria chuan lalfapa brain chuan a chan zon chu atum ta a biakina kalin pathian hne na atong chaya pathian du tak enga tinge Greece rama hian thal a thlen theilo nangma tilung oilo tu che an omem ni a chan hriat ka du ani ti in a chama chu vele chuan fairy pathum te chu an lo lang ngala fairy pakhat chuan brain a chu alo changa kan ti du lo wang ani lawa a chan dik tak chu kan ti thei lo wang chu kani e tlangwal chal chu thlen ti ri du ani ti ro ati kem ti in brain a chu azoda brain a chu an lo chang fata o tereng mai engtin nge ka chanpui theyang cheu ati a fairy pakhat chuan clara-i chunga thil thleng jong jong chu a shilta a thil thleng engkim a hriat nu chuan fairy ten an shilang chuan brain a chuan ama chawin a sakor chunga chuangin albert lang lam chu apana million chena kul a thlen chuan million chu alo mu hil meka brain a chukul chunga chuan alu juta a clara khongi om ti in chal fairy chu a awa clara-i chuan a au thom chu alo hria a alo changa chu tu nge ni mi tu emo in om chuan min pui sham te u ati a clara-i au thom chu brain a chuan alo she vele a
clara-i tan na mun lam chu a she theita a apan vata chetan clara-i adana pindan chu akul chunga pindan lian ber ani a thlen rual in thirbom omna a chuan brain a chu atlan chho ngala thirbom chu ti chia tumin angun nam chuan a han sata a thei to pana insat ma se chete po in akhem ei lawa clara-i chuan omzia om lawang he thirbom hi milianin adoi to a chu wangin ka chuak thei lawani ti in brain a chu alo shila brain a chuang clara-i hna chuan ti dan tur ka shiania ma se itan thil ol sam tak ani lo mai the ani a han ti a clara-i chuan alo chang wata helai muna ka chhuat the na tur ani pho chuan engma pui ti ka nei lo enge ka ti ngai chu ni a ti in brain a chu azota brain a chuan ani chuan tu na iti tur chu kha million pa kha ingai zong der don ani chuan chu in puya isomanga aru itna phlengin in tir char don nia a cha thla kuna chuan dang tur che in ti the engma anei to don lawa a chhuat tir ngei don che ani ti in a shilta ani chumi jana chuan brain arwa manna ang chuan clara-i chuan lem changin million pa laka a om dan chu a thlak ta daya ama enfia tura cheta alo kalvele chuan thatakin alo dong songa hei chet helai mun vo taka hian mani chawa chen chu thil shom tak ani lo mo a han ti vela cheta chuan mak alo ti hle a ni e kho har thlak takani ti in clara-i chu a changa clara-i chuan alo sui zom le a chu wang chu niang mo helai muna hian min hruai ni ilai nat om hle mai athia cheta chuan o clara atopa chuan min she thiam ve ta lawm ti in clara-i hna chuan asoya clara-i chuan tuna chuan a chiang to ni lawm ni min jing thei tuang chu ti ro zan in thla eng chu amoi hle mai a wen ti in du ni la thla eng khi kan thlir dun don ami niang a han ti le a clara-i thu soi chuan cheta chu ati lawm hle a lim takin anui chuaka a changu tang chu mun moi taka nula mel thatak nen mo anuam don hle mai thil la om lo om chun chu wen thatak chau ani to chu wen chu ka wangai to alukange ti pa in akal son ngala jelo te a chuan bulian taka wen ken chungin alo let le a clara-i chu thirbo ma tang chuan chhuat thirin wen in pui chu atum ta ani thirbo ma tanga a chuan hu chuan clara-i chuan cheta chu thi lom tumin a han be vela hei chet ikut lian le chak tak khan bulian taka wen te kha ol samte in I choi the ni khatiro athia cheta chu in ti thei takin alo nui huwa a clara-i chuan a soi som le a chet he wen hi a chak tha hle mai awai hian I in zawvek theangem a han ti le a chutiang chuan cheta han fui porvel dan chu clara-i chuan a thiam hle a cheta chuan nui ha khak chungin wen chu a in ta pop maya clara-i chuan alo on pa zel boka hei chet mi ka sha tua chuan wen in theiber ini don hi kangai sang tak zet che ni atile a cheta chuan phur takin wen chu a in bel zela reilo te a chuan arui ta em maya a chat thata mak maya ni ma se wen chu a in ve thawa wangin clara-i po chu arui ve em a ading hlei theilawa thirbom bula chuan a thunuk maya ma se van nei thlak takin brain a kha alo thleng ve chi a clara-i chu a kai thawa I chunga thil thalo a thlengem ni ti in azota clara-i chuan alo changa wen kha a chaklu tuka min hne emani hetiang hi chuan ka thlok thein ka ring lawani engtin nge ka ti ta kang ati a brain a chuan lungai mi a chu ka pui don che lom ka sakora kan chuanga ka shwai hoang che ati ta a ti chuan brain a chuan a sakor chunga chuan clara-i chu a chuan puya che ta muthil lai chuan man mo takin antlan ho dun ta ani che ta alo har chuan clara-i om to lo ti chu a she ngala bumani thi ain ria chuan a thin jim hle a mi tu emo chuan min bum chiang ani heng thil ti tu hi ka jong chuak ngei don ani ati a chumi jan la chuan sakor nyak chu zuin lalin lam chu apan ve ta ngalani ti chuan reivak lawa chuan brain ale clara-i te sakor chung chuang chu awa mu a cheta chuan ring takin a awa hei tlangwal ti takte kanula mel tha clara-i kha min ruk sak ngam vel ani mo tuna hian min pekir thuai ro ati a million pa chu hlau hle ma se brain a chu ading du mi alawa
achak thei ang berin atlan chela cheta na phak ma chuan lal in hung na kong khara chuan alut man ta hlau mai ani cheta chuan top san mai chu atum lawa kul bangpo na tangpo chuan thinjim takin ala juk au zela clara-i chuan a han en chawa chet min kirsan sham te ibula chen kha ka du lawani atia cheta chuan thinjim takin alo changa chu chu adik lawani ti pa in kul hung na bang chu achum pop pop maya chu chuan kul te chu atik nging dur dur maya ni brain chuan milian pa thlem lung oi dan tur chu alo ngai tua vele a chet shethiam te helaya hiang clara-i a lo chuan engtika ma thal alo thleng thei don chi lawa tuna po hian mi puiten antuar na sa to lu tukani alo ti vele a cheta chuan chu chu enga tan ma ka tilo clara-i khamin pelet watla ni mai ti pa in ahma aya na sa jok ma in kul hung na bang chu achum le ta pop pop maya kul bang te chu achim rum rum maya thil zong zong ati chian ma chuan mi te chu hlavin anin sa seng hloma milian pa che dana wang chuan clara-i chu athin jim hle a alo tong chuak vele ta a helai mun hi kan ven him na hnuaya ani sin khatianga thil ti chiat kha ban san te ti in thin jim takin asoya cheta chuan nang hi mishing te lam ichange lo engwange atile khur khura clara-i chuan alo changa oni e mishing te zinga ka omreng thina ni atia cheta chuan brain chu akoka hei nang mishing pa kha chawna ka siamang che I chakani chuan clara-i hi kati boy le to ngai lawang atia brain chuan alo changa min hne thei in ring hle ni mo alo ti a cheta chuan soizom le a in bua sai na ni khat hun ka pe ang che naktuk jinga heta hiang kalokal le ang nang mishing der de pa ti in brain hne na chuan asoya brain chuan ole a tha lawm I chawna chu kapome alo ti a intiam angin atu ka chuan cheta chu alo lang le ta a brain po chu alo in paisa hle a an in mu rual rual chuan an in be ngala cheta chu lian hle ma se brain chuan achakna zong zong in huai sen takin alo be le ta an rama thal alo thlen le thenan clara-i hum him nge chu atum ru hle ani ama ero chu brain chuan a thei to pin be ve ma se million em achakna kiam ve thei lo le ngal chu atan chuan hne ngai na a om ngang si lawa chu wangin brain chu amang ang chan ta hle maya cheta hne na chuan hei hi chu adik lawani nangma ang khan lian ve talila chuan ol samte in ka hne nge om si chi a kan in len hle lulai em ani ati a cheta chuan alo changa eng ang pon lian ma la ke hi chu min king phangai chuang lawang hei le lo en ta che ti pa in ama chu a in ti te ta vek maya a in ti te zo rual rual chuan brain chu a beile ta a ma se mishing ti atlek ani ta kha chuan brain chu alo hne o zong lo maya ol samte in brain chuan a hne ta zo kani brain a hne tak lawa chuan million pa chu a thin jim le ta hle a ama chu intilian le in brain chu a be thale ta a ti chuan angun nam lian em chuan brain thunga chuan asa ta a brain chuan hliam na tak atwar ta a cheta chuan ti hlum ngal lo lo tumin a hantin le ur ura ma se ati man ma che chuan aban chu phuar be ani ta tlat maya a che thei ta reng reng lo mai ani anun na chan him sak tu brain na tin hun hla oma ading lai chu clara-i chuan alo thlir liam mai thei bik lawa apo war mangin rui jam chi the chu athununa million pa chu a che jel thei to lo na turin a phuar be ti ra lo ni a clara-i chuan feiri dang pathum te kha a awa u nau te u mi te chan him ani theinan in power te kha lo mang ve te u ati a ti chuan feiri pathum te chu clara-i pui turin an lo lang ve ngala ni pui feiri le fawang feiri te chuan lei alna sa tak siam turin lei le mei an thununa chu chuan cheta chu a char betla to don ani chuti lai chuan brain a hliam tuar po chu alo tho chuak ve le thei to boka cheta be zel dan tur chu alo ngai tua ve mek boka a in ti te lai khan alua khan ser ka hmu a kha a chaklo na lai ani thei ani ti in angai tua feiri te chu a awa a chaklo na lai ka she to e alu chunga khian min shwai chho thei angim ati a
Thlasik feri chuan a power hmangin ice puller a siama chumi hmang chuan brain a chu a chawi kanga chetalu zon a thlen chuan a chakna zong zong som khomin chetalama chuan brain a chu a zuang pheya alua chuan a theito pana in avota a milian pa chu a tre rong rong maya leya chuan a tluta hnuk maya ni a hliam na takawang khan brain a po chu a tlove ngala ma se feri te chuan an power hmangin a hliam te chu an ti dam sak veka alo dam thale ta var maya ni milian an ti hlum nu le brain a hliam te an ti dam nu chuan thal le thlasik feri te chuan an kut chu an in von saka hun bi thlak na hun chu an hmang dun ta a ti chuan thlasik khowo tak chu alo jala mun tina thing na te an lo chur no le chan ta a Greek mi te lom na thlen turin thal hun nuam tak chu alo thleng ve le ta ani a top ta